Với đã chuan ta way short movie kan chun som lenga episode ma sa khan pui thiamin Blair River kan kan theinan mermaid lal nu puina deal ti kan thlir ho towa mermaid pakhat chuan puile mai turin an lal nu chu ron ngen pui ani an lal nu po chuan pui chu alorem ti tange nge a pui thiam le naute chuan lom thuan hril ngal bok lal nu chuan khovel pang le lam chu ni thum hnuwa chawain hondon thua soya pui thiam le naute chuan an nga chung mermaid pa le sa anom ve a phal sak bok lal nu chuan a kut pharin tui mangin le a ron in dowa pui thiam le naute chu longa chuan ron lon ka in tui chunga thok theina in mala lo som bok lal nu chuan zio mei chu ein hliam na hle tia kha theya pa le sa en kolangai tur thua so ani kalan tum lai chuan lungsipai te kha ron thleng ve a theito pa ron awin longa chuan zuan kaya ron tum ve ngal bok ma se va zuan phalawa pui thiam khan lo man khramani khoya nge awo zo om malo zot ngala lungsipai te chuan awale I huwa anin be nu khan awa chu pangang demon nai thua soya apangang chop chuan sawa demon I1 chi in alak thua soani pui thiam in a thu soy khret chuan awa chu la him tia kha theya chuti lai chuan mermaid te long chu tui hnuai atleng lut thuta bailanga chu a hlau thong man hle ni anu loka mermaid te ram chu an zuk thlenga bailanga chuan makati in moi ati hleya bajia chuan chu khopuya chuan mipa tuma anom lo thu soin nupui thatak azon tur thua soani pui thiamin alo khret chuan chu mermaid rama chuan ti zak lo turin alo tiani mermaid than khathian pui thiam chuan ron pan ngala alo let le tian khret khan an lo hlim hle ni ma se pui thiam chuan ngai sakmel po lo pulowa bajia chu man mo takin local ve ma se mermaid pakhat chuan alo benga bajia chu an hlawa wangin an kalson tavekani anu deuloka mermaid pale chu an zuk thleng zui bok sinron in thlakin ukonga chu underworld ta man mo takin alo tlana ziawi a chan him theinan arang theyang bera apian non le angai ani in chunga tanga a hoi kwal lai chuan underworld pathian jiguan in kharon thlenga aron sibayani ukonga chuan chumuna chuan hun khorala du lo thu lo soya jingguan in chuan jailor tan he theinan ukonga chu piang non le tura apui tur thua soyani ukonga chuan enge phut le talo zota jingguan in chuan khovela dark soul te anchak ema wangin underworld po chu aron ngong thua soya khovel chan him turin ukonga chu du wang chawani thua soyani jingguan in chuan underworld ta mun pakhata hian a hruaya chu hmuna chuan ani po avoi khatkalna ni apian non le nan chu hmuna chuan spiritual stone azon mu masak photangai thu ukonga chu khila chu hmuna chuan evil spirit antam hle ni jingguan in chuan anin thren khan ngai thua soya ukonga chu spiritual stone lo zong turati in ani chuan ukonga taksa thar siamnan magic weapon pakhat avazon tur thua soyani anu loka mithi tharau chaktak hi an ron chuaka tharau dang hoin an lo mu chuan an lo tlan chenghalani chung tharau te chuan magic po mang thein ukonga chu an be tana ukonga chuan lo bumin alo be let ve ngala olsam takin he vek theani chuti lai chuan mi pakhat o hi a khria ukonga che dana wang chuan a thinrim hle ni ukonga chuan hlawa hnekin alo chozui ngala anu loka atharau hne te kha tuya changin leihnuaya an lut thlaveka ukonga chu zuang lut ve ta ni puk maktaka hian a zuk thlenga a hoi kwalvel lai chuan a hma a lungmangin million tak hi ron in siama ukonga chu lo nuin anin beizui ngal bok ukonga chuan a kut chu a hnek ke sak vek theya ma se 2 million chu a inti dam le sel theya ma se ukonga chuan apumina hnek dar zui ngalani silver monster hian
u ko nga chu ron be le nga la ma se ol sam takin alo hne le thei tho ani u ko nga chu pu ka chuan alu thuk zela mi pakhat king of evil spirit anti chuan alo ngak reng to ni u ko ngan pu ka ron lut thei chu makati thu alo soya u ko nga chu be zui ngal bok ma se phurna tang chuan u ko nga chu ron tal chuak le theya king of evil spirit po chuan makati in u ko nga chu be chun som le ngal ani u ko nga chuan lo bum zelin zong lian taka ain siam le thuta na taka king of evil spirit chu va chu min apai son ngala ma se u ko nga taksa chu mi khringa changlet le thuta chu muna chuan zonga ain ti changrei theilo ani king of evil spirit chu ron tho chuk le in le hnuai atang spiritual stone chu aron la chuaka alianin rong khang khang in a eng bok chu spiritual stone chuan king of evil spirit chakna chu ale tam takin na tipunga u ko nga chuan ron beile ngal ma se ol sam takin alo pai le theani u ko nga po chu thinrimin energy song song ala khoma na takin a han neklet vele theibok king of evil spirit chu a thinrimema wangin spiritual stone chakna chu alak bel leya mase apo arlak chu atam ema wangin ama ain control thei to lawani u ko nga chuan lo kha thiamin chet hun takani ti khria mase spiritual stone energy chu a nek che thei mai lawani a thei to pa nek zot nu chuan a nek che thei khama king of evil spirit po chu a nek dar ngal vekani jin konin po kha ron thleng veya a hlotlin na chuan u ko nga chu ron lompuin u ko nga chuan atak sa thar siam na tur magic weapon chu a hmuem alo zot ngala jin konin chuan tu bole cheni ron la chuakin u ko nga chuan alo kha thiam lo hleya jin konin chuan u ko nga pian non le theina nun na le thina da na po chet tur thu soin a magic man ro mang chuan spiritual stone chu awa chuwa mon ki king lema aron changta ni jin konin chuan chu spiritual stone taksa chu pian non le na na du tak takem u ko nga chu zot le ya u ko ngan spiritual stone energy song song a hiblu vek chuan engthil ma in u ko nga chu ati hlum thei to don lo ani spiritual stone chunga chuan aluta underworld ta chuan thilpuk na taka ron in siam hal bok puithiam le naute ron lang vele in mun pakata hian chol hadam turin an local khoma puithiam chuan bailanga chu inspiring puya somin bailanga chu engting taka chak nge ani to khriata du thua so ani a masterin beitla ka angai to wangin bailanga po chu hlim hleya anin beisui ngal bok puithiam chuan ol sam takin alo khoi fu zel theya bailanga chu a beisai aya anep thua so ani chu chuan bailanga chu ti thinrimin a energy la khomin ava be pheileya mase puithiam chuan lo bum zel thein apuma na takin alo nek theani puithiam chuan bailanga ti thei chu chutiang chau chuan ni chuan jailord beitla kan ni don lo thu le zewi po a chan thei lo tur thua so ani bailanga chu ron tho chuak le in aron beileya mase puithiam chuan ol sam takin alo hne le theani achak lo ema wang chuan zewi chan him tla kan ni lo thu puithiam chuan a soya chu chuan bailanga chu ti thinrim zualin zewi le I hoin pek na te kha kha chuaka a energy chak tak ron chuakin demon hlawam taka aron in thlak ta ni chu demon chu wolf le tiger demon in polania puithiam po chu lo in ring le in chu thil chu a thil mu du tak ania bailanga chakna dik tak chu aron chu thei hun alo ngak reng thin ani puithiam chuan aron beina chu alo bum zela a nek po chu demon chuan ol sam taka lo dang thein puithiam chu na takin anem leta bailanga chuan tiger demon dragon le wolf demon po waran ei toni bailanga chu rai tak chung ni kho khalowin na oma
amu manga chuan Zewi muin Zewi chuan khovel pangle lama chuan milhawom tak tak tam tak an kal khom thua lo soya an tan hne ngai na om lo wangin bailanga te chu ron kal velo turin a lo tian ni bailanga chu aron har chuak thuta puithiam le anau te chuan lo ngak reng to in bailanga chu ni thum chung zet ni kho kheloin na omani puithiam chuan an man mo angai to thua soya anu loka khovel pangle lam luna chu an wathlenga mermaid pakhat chuan chhumjing chu lo ti kiangin puithiam le anau te chu an tum thla an kal masak ai chuan chu mun chu alo dang lam to hle thua soya ni an man mo angai thu sei le in an kal le ngalani savadimon iwan chi kharon lang veleya khovel pangle lama chuan awa chu aron kalpui veni awa in thum na chu alo dang vek towa anuwa dragon sword ta pai bok awa chu dragon king ngani to alo nia iwan chi po chuan khovel pangle lam hring nuam tak ni thin lo dang lam ta vek chu makati hleya a master te version mutum chuan awa chu kalta ni dark emperor le anau te po chuan chu mun chuan lo thleng ve towa North Heavenly King Snake Demon Maimom Demon le Mermaid sual pakathian emperor hnung chu lo suin Eternal Fire chu ron la kan tumani chuti lai chuan jailor taksa chu ama tharau felom chuan a ron lua thuta ma se chu tharau chu achak lo mel big hle ni Zewi chu va chuin Zewin jailor tharau fela mu chuan makati hle ni Zewi chu hlau thong lo tura ti in a ming chu usin ani thua soya khovel pangle lam Zewi omna diktaka anom to thu usin a chuan a khilani Zewi chu chi a in atlan che thuta masya nu loka usina taksa chu jailor tharau sualin aron lua le thuta Zewi chu va sui ngalin olsam takina vaman theani Zewi hlau thong chu ring takina awa aw thom chu puithiam le anau te po chuan lo kha phain man mo takin an vatlan le ngalani Jailor evil spirit chuan Zewi chu e ngal me atuma mase jailor tharau diktak kha ron chuak vein Zewi chu la e lo turle achakna san lai bera e a thajok thuaron soileya Zewi a thla chetia tharau fel chuan taksa chu aron lu veleya jailor le a evil spirit ne na chuan Zewi chu tinalo turin angen ani mase tharau dang pani chu an thinrimin Zewi chu vaman tralan tuma uchina chuan a theito pa lo dang letin na ti ti khe tak hian awa Zewi chu tlan chevat turati in ama tharau dang pani in Zewi chuan man le mai lo nan khama chuan a zuang thata ni Zewi chu man mo takin a lo tlana mase dark emperor khan lo man thutin Zewi chu hlau thong le hleya anau te nen an lo hual vek to ni emperor chuan a chak zual theinan Zewi chu ei mai atuma mase va khoi ma chuan jailor kha aron thleng le thuta jailor chuan emperor le anau te hne na chuan Zewi an lo man saka wangin lom thua khila afa pan ngal bok mase emperor chuan an hunglama tang jailor chu a bei thuta alo mutu ta chuan makan ti hle ni emperor chu thlokangin ngunam tam taka siam chuaka Zewi chu akuta hlan lo tur thu soin ama chu a thazok tur thua soya a bei zui ngal bok a bei na wang chuan chu mun chu vai vut khuin a khata Zewi chu alo tlan chevat bok mase emperor chuan akuta ron man le thuta Zewi chu hruai bo watumani chuti lai chuan North Heavenly King kharon thleng veya ani chu alo amri tur thu le jailor chu alo chel khotlai tur thu soyani Spider Demon po chuan a thian pahni te hena anni po chuan an tan na turlam an than felangai mel thu alo soi ve bok emperor chuan ama chawin a tang toy mo ti lain anung sui tu pathum ten an laron sui ve chu makati hleya voile khata Zewi chu vit thutin leya tluwa miduam takani wangin Zewi Eternal Fire chakna chu
ama Hebrew ve katumani mase zewi mo ti chu u chinga isiam danglam le kalo nia puithiam le naute bula zewi dik tak chu lowom to in episode 42 chu top ta ni